I chau deuh chuan soila I lu kha kan tan hre mi lovania ti in a lo vau ngal zel mai bok si kan lo ngam hek lo a thei ang chuan hmalama pan ve zela nitlak thleng ro kan kal hnu chuan a thlen po an thleng thui ve viau thove Bawkpui Mikawl Bung sarina Ziaktu Sangtea Renthlei ngo chunga zan khat riakin atuk jing khowar fel hnuwa Bawkpui kholam pan chuan an kal zui le ta a chumini ni lenga an kal le hnuwa leng len hun om vela Bawkpui khuwa chu an chuang kai zui le ta Bawkpui lal in lampan ding zui ngalin thangte lal tlang khuma lal ina an thlen hnuwa chuan chal hranga te ho chu an trin dar zui ta a lal le lal in ma chhona in chhuah chhal thu hla zong hreve kher lo ma se an lal pa thanglura po in poyati lem lo wani ang thu khomuang tur po in a chel zui du ta bik lem lo eng ang chi in nge lal tlang khuma chuan zil hauna ato ti po lal le upa te lo chuan tu mai nan hriat pui ve lem lova amai ro chu atuk jing tuk thua nei ma a lal tlang khuma an kholam pan tura lal ina tanga an chhuah tir zui dana a chet dan ngei omin huat thla viau ma se kho khat lal em nun na in lak sak zonga chung thu han rel sak chu lal thang lura point adu chi a lo deuh po aniang e lal tlang khuma chu an khuwa thlangte kholam pan turin thate te chuan an chhuah zui vele tamaya nungdama thlangte kholam pan le theya ala om chu alom via vinarin om amai ro chu ama maya thlangte khothleng roka kal tur chuan ramri chin chang le khan rem chang a hriat don lo ba ka lal chung ko jiding pa ngai no pan lai atanga ram hnuaya po chetla ngai manglo ram hnuaya chet lak dan zia rang po hre tam lo ani wangin kallama an hnu ma hnu chia te kha achui let fu thiam lo ani ngat phei chuan thlangte khothleng zo lovin khoi khoya molaya tu mai na ruang po an hlom lovin atlural mai lovang ti po soinga mani love thangte lal tlang khuma an chuan ni chi a hi milu ai nia tan Bawkpui khuwa chuan mangzuin chal hrang ate hovin Bawkpui khuwa an panta ka wang khan milu lam hun tur po son hla in chal hrang ate hoin Bawkpui khuwa an chuan kai hun an lo ngai chang deuh kha ni a hemi chung hian an milu hon te kha thir deng pu ma an da khom rui mai si a thangte khuwa an pan ni le thangte tanga an lo let le a Bawkpui khuwa an ron chuan kai le kha ni ni le zan khat ang vela ni tak dai sia wangin puma milu wan da te po chuan riman nei ham to mai nge ma se milu ai lo ngot thi thil thiang lo tluka ngai ani wangin chal hrang ate hovin khuwa an ron chuan kai tu ka chuan milu ai na hun ro pui zetin an mangzui ta a ran lukim khong tluin nilenga lalmuala milu ai na hun manga an rik bung nuwa puar el evaroi pui thein thangte tlang wal ho lu an hon zong po Bawkpui khodai salam moi tu tan an khai zui ta ni hun le tui lianin tuma ngak lowan ti thin angin Bawkpui khuain thangte khola ka ne na an chana wanga hlimna le an lomna thang thom te po boruaka tham ralin ngaya lom tu po om se kir le ngai to lo turin hunin azia nan ta voin huna hlutna em hran po om bik chuang lo anga kan ngai te hi huna local dewa kan ngai le lo kir le se kan ti ngoi huna chang le mai thin si ko kir theila chu ani to der box si lova chu wang chuan kan tun hun zel hi mang tha ila lungai le hrioma indom kun reng na tan mang lovin kan hun man mek hlutna hreran chungin ni mang liamila zan mang liamila ashan pa a hlimna zon ngai lovin hlim takle am takin kan ni khat hun hi kan mangral zel mai do na lo ni kan tun hun man me kan ngai hlut thiam tok lo wangin in chir le vong thin te hian voin mang tha ila voin man tha thian naktuk thajok min thlena ni ti hre tharila ring nun hi hlim takin kan chiar liam mai don zunia huna han kal le hreta Bawkpui mi pui teril ru point lo lama bu lak tu lam an hoile thuap to a bu a min tran ta mo ti a chuan bu seng turin lo lama an liam zunga
bu seng hun chung reilo wangin thatha angai theilo em mai sia chu wang chuan mong vom ba ang maya tran ngai ani thin zinga khowar ma fe in tuk chuan an ei fel dia ma leilunga lang tran ruai to tia lo lam panin bu vuile bu na cham bang dai han ton thlak that chuan tlangwal pian ro tha fe po vote tin an khur dar zel mai chu tiang chuan zingkar atanga tlai ni tlak thlengin bu la in tanan khoa a hun chung reilo ma se bu lak zo meu hi chuan an ha luata wangin nula keu deu te po an thu ho chal mai renga thatha hau lova Mizo ruala lak zo ve man ngei tuma tanan han kho ngar nuwa bu la zo ma sa te chuan an bu zema khung kimin bu la zo ma sa te po in kholama in ho san mai lovin la zo ve lo te anin pui chhong zela chu tianga thenom khoveng anin pui ton zela wang chuan zo har phal bik lutuk po om lovin bu an la zo zui ta duwa ka thile thau pola kolani chuak chira an thorim na ra an seng zowa Bawkpui khomi puite kholam pana an hodal dal chu an mela thokrim an ni ti hriat ma se an hlim tlang ani ti an thoma tang poin hairual ani love Bawkpui khodin china bu balamal somna an don na satber tum ni in mautlon zon nei chung ko khat an omba ka silai zon nei chin ngot po chung ko som chuang la yan oma pa meile mei thai chung kwa thok tu tam lo deuh te point an kum khat ei khop bu an thar chuak vekin chu chuan Bawkpui mi pui te lom na ati zual ni te po in a hriata mi hring dam thata ei turbu le bal bera om hi chuan thilpoi mo dang chu atla chopangai tu thei zel ani e tia an soi hi thil dikani viau reng ani poltlak thanoi lam bo ruak vot vin tak mai nuaya chuan Bawkpui nau pangte chuan tualai mun Renthlei a om tual mei chemin meiluman ai laya van lama ar silang pe ut chu thlirin ar si ming in riat siak pa in anin ko mu lai boka heti mek lai hian chalhrang ate thian dun po zolbuk lam ron pan mekin khochak kol kila thlachuak turin kol kila ron en rui to wangin kol kung lama ar si te nau deuh te chu an bo duak to a van fai ku maile ar si pheneu neu te chu lian bila chuan han thlir wangin ton sam thla moi lung voi khat ma la oi leng si lo hian zan in chu kalunga leng rui mai ani chu mole ron ti chuak hlolin chal hranga chuan nui chung hian nu thloi suak i zuna i oi ni lom ni alo ti ve zawa lian bila chuan ngoi te chala mei chia hian mi ze mak tak mai an neya an cheng dek thiam bik riau hi an om ve ni omasin nu thloi suak i laka po veng sang pathloi hang nil chang fing feng khwal ku nga te po kan le thal thei meu lovania ke ni thian dun hi zong lengi pangnek zonga chet la tur chi kan ni ve lovaniang zolbuka pachang ho ti ko tlanga dak vual zan tinila ani mai ti in han nui zui haka ani reng la taka an ni thian dun hi an pian hmang le mai tlanga po Bawkpui tlangwal zinga aza pui omlo berte zinga mi an ni ve a ma se nula rim le han kom tlang nel tura chet han lak vel hi an thiam zong le an chem kalna zong ani ve tlat lo an len na thin ber nu thloi suaki laka la veng sang pathloi khwal ku nga po an lu alan thei meu lo ani si a nula rim zonga chet chhuah po an chak ve tawak lo ani mana ama nu thloi suaki khan lo du te reng po ni se kopuyatan anwadu e ti lam phei chu ani chuang mi lova ma se me checheng dek zonga chet lak an thiam lo dun lutuk hian nula rim po ati phur zo lo ani deuh bere zolbuk lampan chuan in zui chho zelin zolbuk thom hriat phak na chin an han thleng chho chu zandang zong a in Bawkpui kho zolbuk lam thom chu a thatlat zolbuk chunga tanga tlangwal ho dar thom ron chuak awang chuan lian bila chuan e heu chu in buan thlir tur omemoni don le ke ni hi kan muang chuara mi mu le hriatang kan hrevelo palange tin zolbuk lampan chuan a aya man mo zokin an kalta a reilo te a zolbuk thleng chovin zolbuk kongka atanga zolbuk chung laman mu thei ta ka chuan thilom zia po hril hran kher ngai lovin a chiang ngal mai
tlai lama khan an thian du na dai hnaya sakhira tlan pela an chhuah dai awang le khuwa an ron lu le meu chuan kho thim to hnu kha ni a an chung te lain engma an lo hril si se lem bok si lova Bawkpui khuwa in Mikawl an nei ani ti po an lo hreve lo mai lo ni Bawkpui zolbuk chuat zawla ya chuan a pian to en reng po a tharui nga tur ti hriat tak pian ngetlet lot palian zet hi alo ding nget chur maya a ma lam khat vela hla a chuan Bawkpui buan chak te zinga an chiar mai ngai lo tlunga chu chuata tanga ron tho chuak mekin chu Mikawl wal chuan a vor zo chi ani ti hai rual ani lo tlunga chuan chu khual wal chu han pan zui le ngal chatin an pahnih chuan in ring kher khorin an han in mana wal upa man thiawan khaile aron ti that rual chuan tan kho dun le ngal phatin tlunga chuan tha a alo khan lo hul hual ani ti hriat takin tanan han kho phata tangin akang zui ngal voka zolbuk chuata bok chuan atla thum le ngal dopa Bawkpui tlangwal tang tura tlunga lo fuya lo au tuar te thom chu are zui ngal duak mai avoi ni na tan khual walin chiang zeta a han vor le ta ka chuan tlunga chu a thut mun ngai lam panin akal zui ta traya tlunga a thu fel ti a chuan Bawkpui tlangwal zinga tharui nga ber Bawkpui buan sak tlang vela churon ding chuak ve in tlang vela hi apum ruwa hrim po Bawkpui tlangwal zinga tiat pha an om lova tharui po anga in tlangwal satlia ve mai pahni hi chu engtik lai point in buana a hne an ti thin chutia aron ding chuak po chu khoilam khual nge ti po chal hranga te thian dunin an hriat lo palian zet nen chuan an tiat tok thial viau mai pumrua le an fu ke in vuadan enin anin hne tok don ani ti a chiang reng mai si a chu chuan Bawkpui wal te chu ati phurin anin buan layan mu chian lo hlavin meyan tual sawa chal hrang te thian dun po zolbuk chunga chuan ron lutin Bawkpui tlangwal te ang thovin anin buan chu mu chian lo bi kan hlau ve tho mai in buan an tran tak ma chal hrang han hoi kual chuan an khowal upa man thiawa thutna bulami panga lai lo thutlar te chu an khomi le sa ni lovin Mikawl ve kan ni ti zuk muwa in buan an tran to mai dona wangin anga event zui lem lova zolbuk chuat zola in ma chhon mek telam chu hoi zui le ngalin wal upa man thiawan khaile a han ti that rual chuan tlang vela le chu khual buan chak chuan thapuyan han tho zui ngal phata an pumrua ain tiat dunin tha po anin dor tok dun viawani ti hriat zetin an han tang sai dun ngara atua ma chan tha zo kan om thei bik lo tanan kho na lama zolbuk chuat te chu ari thota akul dul mai bok chutia reife anin el ngat nuwa chuan tlang vela zok chu atang rei theilo zoka atang tatlat mai chu khual wal buan chakla chu voi khat tha tho phuta chak mai nilo a tha lo fe phian mai sia tlang vela thazoi to lama tan han kho phutin a phin phei vok mai chu tlang vela chu akang phei lopa chu khual wal chuan vor chhun zom ngalin zolbuk chuat kul sudual khop chuan atla thum dopa Bawkpui tlangwal te chu an ngoi zui le duak to tual zolwal tan chuan khualam saulaka hantlom duai mai hi a eng konga po a thanat thlaka infiam na ni emo infiam na lem lo po ni se alanga pawa soi kher lo po in chung rilru ana wang thozel chu tiang rilru chu Bawkpui wal te po hian an pu ve thowani ti a chiang renga an kho buan chakle an lo waw cherve ber chu tiang a han kang zui talu mai le zolbuk chuata han deng thum dop mai chuan an phurna zong ati bo ngal duwa kani ti alang reng mai tlang vela chu ron tho chuak le thuain chu khual wal nen chuan hanin ma chhon zui le ngal chat ma se Bawkpui wal te chu an phur zo to lo an kho buan chak chuan ne na achang zo don lo ni in an hretlat to a an rin ang nge in tlang vela zok bok chu akang zui le ta chi a boka zolbuk chuata deng thum le dopa Bawkpui wal te chu an ngui hlom to mai
chu a chapa valupa man thia va bula thu Mikawl ve tho chuan e khai kha Bawkpui valte chu pherpui kho buan chak do shima laka intlom zo tamayam ni kan do shima hi zong anne ek pha po hi kan la mungai lovania in tha te kha lo na mai mayange nangni khuwa changni lovin khodang danga po do shima ne tu hi kan la mungai lovania aron ti lunga ama la chu anui vur mai le ngal chu tiang tongka man handong song zui le ngal phei chu Bawkpui valte chu an kun lap to mai hloma lian bilange po chuan khual wal laka an hantlom duai mai tur chu atuar na kher mai thinrim ru boxi ti ngai na vak she boxi lo chuan abula ding chalhranga chu anung lama tangin a han nam ngek ringota ani chalhranga la lo in ring hek su le pherpui buan chak do shima zona tak chuan atlan phei puata ani do shima la chuan chutia alam huiron tlan phei ta puat chu ama ron ti tumemoti in akonga alo kuwa chota chiang em hian alo bin ngal zot mai zolbuk chuat lai atanga chalhranga ron ding chuak le mel chu atur zui tangan mai le pumrua en zongin do shima thachan ve chu achai phave ang ti tur khopa in thlau an ni a chalhranga hi tlangwal dang te ne na khai khin chuan ate chebik mi alova Bawkpui tlangwal zinga po ani aya ruwa khaw le lian zok chu tlunga le tlang vela deuh chi a hi an oma kumlama ala naw deveti lo chu tharui po nga ve tak ni in tlemin han puitling chhovin ati hrolte han in siam puitling sela tlang vela te po alaron chai phave ang tia achanchin an soi thina ni ve tho na a do shima chu apalian e maya in matona an han ding chu sepa chal thankin to le sepa tuai khike ve tan ding dun ang chawan ni ama ma chon tura ding chuak po ni hleilo chutia do shima na lo vor ngek mai chu alung oi bi khau lo ti hriat tak hian do shima ma a chuan aron ding zui ve ta phat maya min vor to lo in ring ve in voi khat te chu I han in ma chon ve reng te ang ati muang ban zui char mai do shima chuan amma ading chu achuk en runa amma luka alu ne to tlang vela ne na han khai khin ra la po tuna amma ading chu eng thamani don lo ti alang reng maya ngai nep mel zeta chalhranga chu chuk mel run chungin valte voi khat ka vor to che kha atok mai lovem ni voi ni kherem ni duwa nui sung chunga ron te in chalhranga la chuan alu bungat ringota valupa man thia vameu poin chalhranga chu intimual pho lo se adu wange moni thomaron nei har khop baya abula thu Mikawl bok chuan kan Bawkpui valupa chu I phur ta zan lo deve moni le nangin bulhan tan tir le ro khai ron ti lungin valupa man thia va po chuan phur lo zetin khaile tran ro ule aron ti ve tange nge chutia valupa man thia van oron chu rual chuan tranan han kho zui ngal phata Bawkpui tlangwal te chuan chalhranga chu kang zui ngal vo tura an ngai theu lai le do hrimange poin ne so zeta phoi ngal vo ka tum lain atum le abe se angot chuan thila om tabi khau lo mai le chalhranga chuan ate zo ka ni ti hria in niam taka tana kho tlata do hriman thapui tho atran la ka tuma piang in ake che ti khai lak tok lekin alo dai khal man zel sia alo dai khal man zel awangin do hrima chuan om pui nekin trana han kho ngota alo dai khal man zel awangin do hrima chuan om pui nekin tran han kho ngot che ama le ma chu a in trang elanga ol samte in chalhranga chuan a dai khal tlumai don ni in a hretlat ani po ani renga tran kho lui vak sela chuan chalhranga na dai khal tlat boxi awangin ama le ma chu a in kart lu thei don tlatani chu tiang chuan reife in elton zakin om pui ne ka in nor ra la chuan a khan don lo ti in hranin chalhranga chuan a dai khal kual zunga do hriman che thoa thapui thoa tuma piang in a ke a kherbe lo le alo dai khal man zel si awangin do hrima po chuan chan tha zo ka chang thei bik chuang lo
chu ta zet zong Bawkpui tlangwal tengui ngoi to chuan phurna thar ron nein an ron ho zui le ta hlua ama lian bila berber po chu a phur atang le to atira tak kha chuan khatia chalhrang a hannam chuak ngot kha atumpo ani bik lova chiang zeta do hrimana lo vor thum ngal dop mai phei kha chu a in thiam lo khop mai ma se chalhrang a ron tho chuak le in do hrima a han ma chhon zui chat le thapuyan tho nuwa chalhrang an che ta la thiam riau mai chuan ati phurin changa tum khok rui to mai chutiang a reingial anin elton zak nuwa chuan chalhrang a chuan hun rem changa mufu ta hlau mai le a ke veilamin do hrima ke veilam chu a han thai zawa do hrima ke chu phet zevin chuti lai tak chuan a ke ding lamin do hrima kapkara chuan rol lutina dai khal ngal wata chuti lai tak chuan a ke ding lam chu do hrima kapkara chuan rol lutina dai khal wata chumi rual chuan do hrima ombora chuan a darin an nor zui vak mayale do hrima chu a palena wangin a chemuanga a ke che chu lo siam rem man hek lo le a ke lama chalhrang ana dai khal tlat boxia a nung tluk thum zui ta dop mai le Bawkpui tlangwal te au thom chu thum tha hem tak ani ringot mai zolbuk chung lua khat mup khop chuan ho hluin do hrima po chuan chutia pumrua a po a aya te zok daina han keu tlu tual mai chu a tuarna ve hle ni turani rang zetina ron tho chuak le ngal vuta chalhrang a chu ron pan hnai ngal zatin engma soilo chuan chalhrang a puan vena chuan aron manzui le ngal chata chalhrang a poin do hrima puan ven chu lo man ve ngal zatin valupa man thiawan khaile aron ti le that rual chuan tanan kho du le taphat mai amma atlu thum dup mai kha tloma alaria vani ti hai rual lovin do hrima chuan chalhrang a chu anor leng lopa a ke che sualai chu a vor hrepa tumani ti po a chet lak da na tang chuan a chiang reng mai chu tiang ngota do hrima thapui tho alo nga ka ni chuan tha ne si lova a chet sual pha theidon ani ti hria in a kut ding lama do hrima puan tlanga man na chu thla thutin rangzet hian han hum zui le chata atum ange in do hrima nak vun chu a tham tel to ka a tham na deuh ni nge turani do hrima chu a kang zoka chuti lai tak chuan chalhrang a chu a kun thuta do hrima tai bor zona chuan a dara dovin a han nor phei zui ngal vok mayale do hrima ke pahni chu a kang phei ngal voka a taya chalhrang ana dara alo do tlat boxi awang chuan chalhrang a dara chuan a in bang ta hnup mai ani chu lian bila lo phur to lutuk chuan chalhrang vorro mong tam duk chur khopatla turin vorta che te in alo au ngeka a hun thanei chu chalhrang a point bo pela tum lo chiang khop mai do hrima atal pit le ma chuan a vir kual pui popa chumi pa chuan a tha top chu ina han the zui ngal ngek maya vorbin ni si lovin do hrima chu a kham phei zong ni si in a khup zong in a kang phei lua pa zolbuk chuata mai so zong tak chuan atla thum zui ta dop mai le ama alianin atlak na ringota po ain so na don te lul nen khatia chalhrang an voi khata han vir pui zeu khan atlak na tir le zuala a khabe chu zolbuk chuata chuan tau chorin a in so lu hai ni ti hriat tak mai hian tho chuak le turin tha po anei talo zolbuk chuata chuan amuzoi nuang mai ani rin lo taka chalhrangan ne na han chanta ka chuan Bawkpui tlangwal te chu an ron zuang tho ngal huka do hrima thal renglam po chu an ngai ven to lo chalhranga chu ron bor hukin do hrima chu an chil zui mayang ti hlavin valupa man thia wale Mikawl tlangwal pahni te chuan do hrima ni kho hrelo watlu zoi reng chu an hnuk son ngal thuaya chuti ni lo se chuan Bawkpui tlangwal te lom lutuk chuan an tumreng wang po ni lovin an chil zui hrep maidon ni inalang
chal hranga awanga hneena an chang le ta si loma wanga ri hul hul te chu wal upa man thriawa chuan han khap zuin e khai in beng cheng luai luai e mai nula rim turin chuak dar to teu ti pa ngai po soi theilove ati ta ka chuan Bawkpui tlangwal te chu nula rim turin an chuak zui ta sang hlom wal upa lungfing le thil thlir thiam ti taka wal upa man thriawa hian an Mikawl te tan Bawkpui tlangwal him thom le chevel chu mu nuam ani don lo ti hria in a khap zui ta kha ne a amai ro chu mi chapo le mi chungtlak taka khosak khum thin te hi din mun niam zo ka an tran ve tuma tur thiam lo le pomdam thiam lo hlei an ni du ria wa pherpui khwal te mit meng tu tur po chuan do rima a aya pate zok fe laka a han tlom duai mai chu an dong song thiam meu lowani ti alang reng mai Bawkpui tlangwal te an chhuah dar hnu chuan wal upa man thriawa chuan pherpui wal te chu han bezuin pherpui wal te chu eng titi a keini khuwa lam te ron chuang ka nge mo in ni le ran ngawin zong don ti do nila hei nularim lampo chu in ngai ven viau om po in halang si lova a han ti chuan nichina an khobuan chak chuang ti hriat takaron tong lung pa khan a tlang fangin kan buan chak hi kan zin pui deuh mai ania nang ni khuwa ti lo khonga lai kan ron paltlang to a tu kholaka ma atlom zok chan kan la changmi alova Bawkpui khuai ro zong mei khupin kan chhuah san don ani hi ti in a han nui lui haka chu tlangwal phan changlam tong kama tang chuan an kho buan chak do rima ma chuan a kho fanga jin kual an ni ti a chiang reng maya hetianga mani theina le chakna emo huai sen le pasal thatna ma chuana khodang laka thang that lak tuma tlang fang dun ho hi an tum lo taka tlom hne pa an ho tak tum om fo renga chu tiang chia chu pherpui khuwa po hian an tong ta chia mai ani pherpui wal upa tong kam chu lian bila le chal hranga zolbuk mei eng po chim phamu man lova bangkil lam ngenga ngoi renga thut mun rem ta te po chuan lo hre phave rengin lian bila chuan ringleng long hian mein lo nei bi kani mo Bawkpui wal te chuan mei kan nei reng hleinem wan thuan lutuk te chan that lai chuwa army tet khuan vak te he thil tha po ni ngai lo din mun hi in lum let vut thei thin reng ania aron ti tamaya lian bila pui ro hi enge mo hi atia nui vur le fiam thudu via ve ti lo hian angai theilo zong thila om vai chuan mai za le soi hre vak po nei lo watong chuak phong mai chi ani renga pherpui wal upa le a che koi te laka po aril rudik taka soi chuak le phong mai sia pherpui wal upa hian eng ani soya aron ti hulzui hak mai renga lian bilala chuan o ka soi lai khan lo ngai thlave ta che mole alo ti toy fel mak mai thung chuti lai chuan wal upa man thriawa churon in rol vatin bila atoke kan pherpui lampo khan lo hre thiam teu bila hi zong aril ruwa om ang hi asoi chuak mai zela in ril ru ti natemo ti thin rim cheu tuma soi po ani ran lo kha ti in lian bila khapa chuan thupa a han choi zuya ma se wal upa man thriawa po hian lian bila tong kam han chak chhuah dan kha poiti na em anei ran chuang lo pherpui buan chak do hriman chan tha a chan lai khan he pherpui wal upa nge hi abula thu kha ni a ama Bawkpui wal upa ni ti hrengreng chung po in a mai za bik chuang lova a au khum pia breng thowa chu tianga lian bilana hanchil zui ve hlak po chu oma ti pui viau thomai wal upa man thriawa na ron khapta ka wangin lian bila point engma soi zui tabik lem lo pherpui tlangwal te hi an khowal upa saijinga hovaron thok chuak ni in a soyang tak khan khonga lai an ron paltlang to a chung khonga a chuan an khobuan chak do hrimane han ek pha po an om meu lova wal upa mevin hetianga an khobuan chak tlang fang tura aron tho chu apui du hian an khoril ru tur omang po ati chiang hal deuh ruwa ka khocha pole mani theina chuanga midang nuai chia chi an ni ti alang sareng mai